Vangtlang khua a ni a, Vangtlang khua hi a fai khawp mai a, eh khaw nuam deuh mai a ni a, an khuaah hian in za leh tlem an awm a, eh chutiang anga mipui tam lutuk lo, in tam lutuk lo a ni a, an khawthleng hi a rem em em a, Vangtlang khua hi khaw nuam tak a ni. An khua hi fai em em a hei an hunah pawh hian vangtlang khua hi eh kan rawn kal remchang a kan han la ve hrim hrim duh a ni sawta kan hma a tlang zawl pharh duai saw eh saw saw hmun hlui tlang a ni umm saw mi tlang bawk deuh awmna saw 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 riang tlei saw khua pawh tlem chu a lang ve der der thei a nih saw. Camera hian a zoom pha lutuk lova duh angin Riangtlei khua eh lang a nih hi. Hi khi Kensir lunglen tlang a nih khi. Tual te a nih khi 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 hei khua a lang deuh ut mai. Hi hi tual te khua kha a ni. Umm hei tual te a ni a saw ta mi saw khawzawl a ni ve thung khawzawl ve thung a nih saw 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 umm a lang chiang lutuk chuang lo a zoom lutuk lo mai ang saw middle school vangtlang middle school a ni saw saw a hmun te saw a nuam raih rawih khawp a nia. Vangtlang Middle School mawng tih vel te ri hnim a nih saw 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 hi buang khua a nia zoom nat lutuk chuan a blur ve a nih hi a fiah lutuk lo a mahse buang khua a neih khi hriat ve tho mai Vangtlang volleyball court umm. Hian hei kal phei zel ang a, hei hi tunlai khawvelah chuan kan mamawh a ni. Tiang anga khawfai hi hriselna atan pawh hian a tha em em a, fai hi kan intih hmuh tawh a, he hmun hrang hrangah hian chutih rual chuan fai lo deuh deuh hi kan la awm. He lamah pawh hian bike an lo siam a ni hi hei. He bike lo siam nasa ve mama chu thla a lang nasa lutuk a ka thlalak ah chuan ka hlim thla ah chuan ka lang sang ut mai chutiang chen vel saw han ni la thunawi zep a nih chu in leh lo leh ilo vel te hi hei ti hian vai vang hlawm mai a hei hi uadi a nih hi. Ruali pawh hei ti vang mai naupang ho chetna tih pawh a hriat chuang loh fai em em mai a ni hei ti hian an side drain te reng reng pawh hi fai vang mai a lemah ni se hei ti hian fai em em mai a ni. Hei bung kung a nih hi bung school. a ni a an school te hi gate ah sawn kan han lut phei chhin dawn a ni hei pangpar lo awm teuh mai derhken par a ni a va lung len thlak ve hei derhken par hnahsin par mawi lutuk mawi lutuk. Complaint box a lo awm khawp mai a van tha ve complaint box hi tha em em hetiang ang hi eh hmun hrang hrangah kawr hrang hrangah hmasawn nan an hmang fo thin a complaint box hi tha em em a ni. Hei hi class four a nia three a inziak tawh lo hlawm a ni hi class one class two ho te kha an la ni he lamah pawh pangpar chi dang deuh derhken par chi dang bawk lo la awm leh a fan mawi hlawm vel e pangpar te chu mawi lutuk eee chei chuai mai mawi lutuk mawi lutuk a mawi zia hi. Khulai mi khu Presbyterian biakin a ni e. Khu Presbyterian biakin a ni a. Umm. Tak a ni vangtlang hi khaw nuam tak kal deuh tauh tauh mai dawn a ni tiin motor nena khaw chhung han lak khi rem lutuk si lo va kal dawn a ni e eng tur nge i sak a e he van tha dawn ve motor dahna tur. Nui suh hei e tui pawh va nuam ve um e khawi tui nge in lak e aw aw um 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 A tha hle mai, hei tui nuam deuh mai khawlaiah tuikhur tha deuh mai thianghlim deuh maiin solar pump hmangin eh tuikhur nuam deuh tui haw pap pap in tinah hian hei herh haw pap pap reng mai a ni. Hei volleyball court kha a nih hi, he lamah hian an chhuk thla ve leh dawn a ni. Eh khawlai hi hei. Thil tawp hnawk leh bal han hmuh tur hi awm meuh lo a ni. Thianghlim em em mai ang khaw hi. Ngaithla ut mai ni ti hian hei khua hi nuam hle mai. Eh in hmun te pawh rem lo leh eng emaw tia eh an ko deuh leh eng emaw hi a awm lutuk lo va. Hmun rem tak tak vek a ni. Vangtlang khua hi ti hian he lampang hi field panna kawng thla kha nia an chhuk thla zel dawn a ni hetia kalpa kan lak mai loh hi chu eh kan la viau theih dawn lo mar chu heti pawh hian eh khawlai dung khaw fai tak an nih hi lang chiang em em a eh ti hian hei footpath nen fel fai takin lo siam a he kawngah pawh hei khaw chhungah mahni se line marking an ti thlap thlap mai a tha hle mai hei um a khawi lai mai pawh hi han hnawk tawp leh han bal hmuh tur hi a awm lo reng reng mai a hei hei hi Presbyterian biakin nichin a school atanga kan lak kha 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 a ni hei in leh lo te pawh hi an nei nuam hlawm khawp mai a vantlang hi khaw nuam deuh mai a ni hei ah in velah chuan kan in luh chhuah viau lo ang a amaherawh chu khaw chhung khawlai vel hi a remchang ang ang hi kan han vak thuak thuak dawn a ni umm hei biakin gate chhungah lun lo phal hlauh mai kan lut chho dawn a ni eee a van fai mai mai em a va tha ve hetiang ang hi thlir tu te pawh khan lo zir ula a tha hle mai. Fai hi hriselna tana pawimawh tak mai a ni kan tih tawh kha. Khawlai mai ni lo, in leh lo, biakin level te pawh fai em em vek mai a ni hei. Hmun hma pawn lo nei tha e. Umm tha hle mai hei. Fai tak a ni, fai tak. Hei Kohhran Hall a nih dawn hi hahdam thlak hle mai. Ta hian an chhuk ang. Risk leh phawt ang. Khawi emaw tak chuan a chhuak thla ngei ngei ang. Um. Lamah hian risk thla leng aw. Kan pawh hrim hrim hei pangpar te hi an nei nasa hlawm khawp a hei par vul nasa mai a a hmu hahdam hle mai hei field kawng kha an pawh thla leh ta field lamah khuan kal thla ve hrim hrim ang ehe enge kha khawm hma mi khawi maw e hei khawm hma lo la a va tha ve hei a beh tur mai. Eh, kha kha in chiah dawn ami? Ờ. Chiah dawn maw? A tui ka pai. A tui ka pai mai thei a. Eh, in lak na hla em? La, khu ta khu ta. Khu ta a. Eh, in va huai ve. Sava awm lo mi? Awm lo a. In va huai ve. Field vang zawngin hei goal te an lo siam futsal an khel thin a nih hi. Vangtlang football playground nuam hle mai a awmna hi tlemin khawmawr a nih a zu thlang hret a, marawh chu khawchhung rim nam phak viau bawk a ni tho. Lai atang hian ka chhuah thlakna kha nia helai chho hi kal chho leh dawn a, keiin kan kal nasa deuh a hei hahthlak deuh hlek a nih hi. Thaw deuh hlawp hlawp mai. He han kal vak hi hahthlak deuh hlek thin a, lo kal thang lo deuh fit lutuk lo deuh nen. Mara chu heng lai chho vang tlang khua a fai zia te hi hmu ve ula ka duh hlawm si a, heng angin kan la chho vah zel a nih hi. Vangtlang khawhai tangin chalrang chalrang tangin peng phei leh a, chutiang chu a ni vangtlang khua. Ti kha hmm lai ka chhukna eng thu awm kha ania hetah kawng hnuai hian kan kal ve leh thung ang lai hian kan phei thung dawn a ni hmm sawtah saw lang phei vui mai pai tha em em vek mai aw nang tunge i hming Bonnie a chuan Laltluang Liana Bonnie te Laltluang Liana te khawmhma te an ve a hei min la rawn zui ve zel mai ka hma hian kal cheu inthlak lo lang ka hma hian va kal ru le in khawmhma ken nen khan Bonnie leh Laltluang Liana an ni hi hei khawmhma an ve a hei rawn hawi ru le aw bye bye ru aw vangtlang naupang te anih hi pawl engzat nge ni tawh le pawl nga pawl nga ve ve maw e in va fel ve hei hi luh tirhna lampang kha a ni a hei a kawt chhuah lampang a ni hei hian community hall a ni a chuan he lamah hian kal phei a khitah khian kan chho a khit atang hian khu lamah kan chhuk thla leh a ni kha china kan kal dan kha a ni lamah hian kan chho leh ang vangtlang khua an ti tawh kha vangtlang la kal lo leh hmu lo ten an lo thlir ve theihna turin an rawn chhawp chhuak ve a nih hi vangtlang khua Fai em em mai a ni hi. Saw saw Vangtlang chhuahsanna lampang kha eh chhuahna lampang kha a ni a, he khawhai lama chhuk thlakna kha a ni. Nula scooty lo khuh mek kan hmu a, an kalh chilh deuh sak dawn a ni. Hei eh. Hei a a inkhuh tha nasa hei hi changel chitna scooty kha a ni nuam lutuk nuam lutuk hei kan thiannu zopui te in hei ceiling te hi sial lutuk a nuam lutuk a nuam lutuk a hahdam rup mai umm ceiling mawlh hi a ni a nalh lutuk viewers te khan hetiang hian lo ti ve ro mawi tawp a nih hi hei hi a neitu nu an thiannu Zopui chu a nih hi umm le. Kan kal chhuak leh ang. He lamah hian kan phei ve leng a, kal zel dawn. Vangtlang khua hi ke ngat hian kan fang dawn a ni. Aw, hei Malura te in a nuam a nia. Malura te in chhung kan la ve leh hrim hrim nge. Hei Vangtlang chu in leh lo te hi nei tha a nia. A tiang vel kha a ni Vangtlang hi chu an khua fai bawk si. Vawk engzah ngei vulh? E aw khi khi lai in te khi nalh ania helamah kan kal theih leng e hei helamah pawh hei election dawn ania banner nen mahse kan chhiar lo vang helam pang chhiar hi kan thil tum a ni lem lo va hmun tinah hmun hrang hrangah hian flag party hrang hrang flag a lo intar a. Chung pawh chu eng flag nge tih lam pawh ka sawi kan tum pawh a ni lo va, chu chu kan kal tum chhan pawh a ni chuang lo. Chuvangin kha lam kha chu kan thluk vak lo ang. He lampang hi middle school lam a nia, high school te pawh he lamah hian a awm a nih hmel. An khaw tawn tirh luh tirah khan reserve huh tha kan la hman ta lo va, hei min thim hman dawn ti tih reng mai a. Mahse, kan phak ang tawk tawk, kan kal tho ang. Umm, kawng hnuai hian kal phawt ang. Kawng hnuai hian lut phawt ila. E, hei, enge an lo tih kan en lawk ang. Enge, in tan ami? E, aw, lo in post rawh. E, engzat nge in chhiar? In zir nan ka tan a va tui awm loh ve pu tu tan. E, a va tha ve. Um, in zir nan lo hmang a nih khu sam tan. Hei sawi tawng khan e vangtlang khi khawfai tak mai a ni kan tih tawh kha. Hei heng laia han kal phei te pawh hian fai em em vek mai a. A hmuh hi a nuam em em mai. Hei hi Vangtlang Middle School a ni a. Hei gate an lo kalh a, a an lut phei tawh lo mai nge tlai deuh hlek tawh a. Tikhan ni mai rawh se. An kal chho leh ang. He lai pawh kawt zawl a nuam hle mai hei. Kawt zawl nuam lutuk a awm a. Pawh hi tlai lam tawh a kal kual leh ang a. Kan ti puat puat dawn a ni. Hei hi vangtlang hi kan han lak na chhan chu e kan kal remchang em a. Kan han vlog pah thuak thuak a ni. An khua hi lo a fai em em mai si a. Fai a nia heng lai te ti hian a nuam em em mai hmun hma hi a nuam lutuk fel fai tak mai hian an ti vek mai a ni ti hian helai hian tanky awm luh mai hi an nuam hlen phul te chu hei chabet pawh kai tur a awm ve lo an sam tha a nih hi school kal phei na kha a fai ve. Khawthim lampang tlai lam a nih tawh avangin eh a lang turu lutuk thei tawh lo deuh a, a thlirtute pawhin min lo hriat thiam mai a ngai a nih hi, ih camera hi a lang dik hlei thei tawh lo umm hei hi Vangtlang khua hian khawlai huan tawn tirh luh pheina kha a ni a, chulai chung sen awm lurh saw hall a ni. Khaw hmun rem deuh mai a ni a, vai vai chuan kan la thei lo vang, chip chiar takin kan la thei lo. Tu tu te emaw han kawm a, he thla han lak a eng emaw tia chanchin han sawi zau vak lampang pawh kha kan hun nen a inmil lo va, kan thil tum pawh a ni chiah lo va. Hei vangtlang hi kan zin a, kan han kal chho va, kan khawchhung han en vel hian lo fai em em mai si a. E heti taka khawfai chu khaw nge tiin e remchang em a hun tight tak karah e kan han la ta thuak thuak mai a ni e thlirtu ten in duh khawp lo hle mai thei mara chu an hriat thiam hram hram kan duh a ni Vangtlang khua in za leh tlem a ni a chat chu ka hre chiah lo tiang vel chu a ni e. Lam hi rawn luh chhohna lam kha a nia. Khu lamah khuan tlem azawng in a la awm a, he tam lutuk tawh lo va, helai pheiah sawn park nuam deuh mai an nei. Mahse chu pawh chu kan en hman tawh lo a ni. Khua tlai tawh tlat hei hi kan luh chhohna kha a nia. Sawmi lang tawp piah lawk saw thawl kha he khati zawng kha he kan tih theih tawk chu ni mai rawh se. Vangtlang khua khawfai tak he an rawn chhawp chhuah sak ve zawk cheu a ni e. Tih zawng han ni rawh se.